aram le itan chauh Bung21 pakhatna arap mi Juli te chung kwa chu in nei zo hnu chuan an ho thata a inan thlen chuan Juli lekha tur chu alo om lenga a han hon chuan Bangalore University professor pakhat lekha alo ni a chu pa chu apa mel sha thlui ani a chumi hnuaiah chuan Juli hian research PhD bai atuma lekha azuthuna chumi aron chana chu alo ni a arem thu aron shilna ani Juli pa chu office lama an tru lai tak ani a Juli po chu shrai man ai dilawa chu wang chuan anu chuan shrai atum ta thunga mana khan jeni kha izuk shrai to a ma mi hi chu athil tumte arau pui boka keiman ka zu shrai ve ange engkim thil ti fel ani to te chuan han shrai thiam lau thu a omnang ati sau sawa Juli chuan kar le a kan kal mai chuan ka pa in thana te po neya ka thian te cholui han kial pui po ka du ania ati a apa po chuan idu phat chuan kan neanga ani mai lom keipuin thian that le ma zong ka som ve anga thian te neina cholui han kil hau po achak omalom ati sam eta Juli nu chuan ni e ipa soi ang chu acha khopang keipuin thian som tur tle ma zong chu ka nei ve anga kan vok vul hlo tir kan satrom kha tal tirila acha ang thian that neina cholui kil hau hi kan no panlaya kan hygiene zira khan afak moi ria masin jeni pasal nei la khan thingtlang pia lamram hnoi ti tia khan ani si a khopuya cholui kil hau na rem changa om hi chuan ti nge chi ani alo ti ve boka Juli thana in kho ma chuan Juli nu chuan hun sir amanga atong trai ma chuan thu he tiang hian a han soya mami hi chu ate te atanga conventa kanda ani boka rol elna changa sha in aril ru asang pe angrenga athil thir dan po azawa hei hian min tilom em ma dona po hei research by turin Bangalore lampan atuma ka zu shrai don nge a fanu pani le kan neya anril ru la ain anglo angreng khop maya jeni kha chu le kha chu athiam thei ma se atum hi asang lo em maya zep thu a cheng lo hei thingtlanga a sarkar na te po ban sanin atap tal taringot mayania Juli ero hi chuan PhD ati zo chuan central service exam ve reng atum nge a kan fa te hi anril ru chu in anglo tak anni a han ti a anpa ero chuan hnuailam amel rula angoi vunga Bangalore atanga anu lo ho chau hnu thathum leka chuan Juli lekha an muta a Juli pa ina han chiar chuan che changlo le khian ading tareng maya pindana atanga lo chuak Juli nu chuan makti takin a pasal chu ena enge ni ti in na zota ifanu isanta ti chavin lo changa oi awara thlak em Juli nge jeni chapchung chuan han ti a Juli ti chavin ani chuan a chang le a mami pa mami chu athi ti na em ni lo hei hi ama lekha ani hi mithi in lekha an thon them ni ati le ringata Juli nu chu mi tuitling lung chung chuan ran noi swaka ichhelavea enga nge minti der ai ni fiam na si lo em mai a han ti a chan hek che mole hei a lekha hi char da che thi na chau hi fa te chan theina ani hleinem kei phei chuan thi na ai rap thak zo ka sin kada ti in Juli lekha chu a pe a Juli nu chuan lekha chu a han chiara hetiang hian lo in ziaka kanu le pa du takte ama sabelin in mi ngai damna le sha thiamna ka handi le in fanuwa chhiar tlak po kani to lo mai theya min ngai dam thelo ani po in keima thiam lo vek ani awangin kadem lo cheu hei tum lo thilin min le na pasal kanai ta thut maya ama chu HH alpha na si heta research by ve thau ani a apa chu gazif alpha na si ani a Kuwait drama tangin Saudi Arabia hian a sen deadline an pema
Ibu Khaldun Street damana khusa anni anma ni in oil palm khurte po nain ain soi nge nge ani hian min hmangai hle a katil lovin na om theilo ani ber min do thiam hle a kar le a khian an ram lama kan ho thaputanga alem chan chuan research bai chhun som le turin India rama kan lo kir le ang min han ngai twa su ang cheu kai chu ka omin ka om mai ange dam takin mangtha kum khwa in fanu juli i lekha a chiar zo chuan a pasal chu a han ena ani chuan khap bak sak lo hian a lo mel renga juli no chuan amak mange a mami chu kalin lo ang takin na khosata ani hi atum san te reng nen a han ti chuak ta phonga amak reng ani akal don naya ama thana te khan atum san zia soin i fakte chiam pokhan ke chu kalo ip choi choya jeni nen la i han khai khin rol vei nen tuna zongle mizau ni lovin arab mi Christian ni lovin Muslim maloni ta Christian ni chungin thita zok ni se chuan tunai hian ke chuan katwar dam zokang fate han nei ma se Arab mi tunu tupa a kan nei don anita awahan za thak em ati tatlok tloka juli no chuan heng thil hi chu zep plat turani tu man shibelo se ani mai ati a zep thei chi ani lo hi zep mai ila atlang thang thau thawang Bangalore mizo zong zong te chuan an shevek tina ani a relo te a chanchin bua alo lang mai don zep thei ani lo hi Juli pa chuan ati a tia chuan mizo nula dangpo namdang nei te chu an tamalom ani wanga chuti taka hantor nat bik turim ni du le an du in chanchin bua te chuan min chwa luai ang myang apoi ther te lo amangai le adu zong a mu ve ani maya namdang ani awang ringota nual swa tur ani ni mi hausa du nei thei an ni chuan anom na tur a helo ngot ani chu ke chu kapoi ti te chiam nei nem jeni pasal bi esatlia thingtlang hun kheng taka omte ai chuan a chorpo kan la sor jok ta ve ang annu chuan ala ti chala jeni nen la hian ite sek zel mai hei hi thil ti dan tur ani ngai lo mizau nula namdang nei an tam iti a anom nualang ma se ami angpa ngai chin ramdang mi nei te hi chu Christian ani a Christian chung ko din pui thei tur mi an la nei ani a ke ni fa ve chu Arab mi Muslim a ke chu kala zam ve thei thlot love ti a chuan mami chuan Muslim sakwa atrom ta tina ani ngon bik lo mai thei sin a pasal zok po hi Christian na asiam zok po ani mai theya engma chu tiang lampo kan la shat ma a lo thin shik te chiam tur ani bik lo buana ma a kher an soi ang maya lo ngai thei lo ngot tur ani lo juli no chuan ati a pindana alu ta deya chumin nu thlathum lai nuwa chuan juli le kha an hule ta a anin nei thalak le an chung ko thalak ron thon tela a pasal chu ama chen vel fit nga le in si sari vela sang ani a mui mul nga tak mai sol deu samdum hlap mai mitmeng fel tak biang mul char mai hi ani a an pa ber chuan puan var hi a khum hnuanga an in le lo te chu mi hausa in ti hria thlia hi ani a an kota chuan swimming pool thadeu mai hi a tling fim kuk boka an pahni a an thalak nung lama chuan Mr. and Mrs. H.H. Alfanasi ti in ziaka apa chuan le khathon chu a han chiara hetiang hian lo in ziaka kanu le kapate kale khathun masa kha ilo mu nge karinga khata khan ka chanchin le omdan karon soito kha in thin lung chu adeng na veu po ani thaya ma se ka chia le tha shat na chiang tak manga ka ti ani awangin lo na du su hei tu na chuan ka pasal te khwa kan oma ka hlim hle mai an ram lo changkan dan le an hausak zia chu soi phak po ani lo engkim mai hi du ang anga chen tur hi a om ani ringot mai tin tu na chuan ke po in ka pasala sa khwa Muslim hi lung oi takin ka wan pheta a
in thlir na atang chuan min dem hle ang ti chu ka hei lo ma se Christian thlir na atang chawa thlir hi asir he ve thina ngun taka ka han buk ton thin hian Christian sakwa chungnun na tak tak a om bekin ka shitalo kan om na hmuna hian sap ho Christian atanga Muslim sakwa in let po hmu tur an om ve tlat bok apa chuan a siar lai chu a ti topa a chal adoma a thoko ka hetiang fa hi mo kan lau shin te atanga ke thei doma kan lau dom zirna in thania kan sia ta penga kan kaltir thin khan Christian ni bansanin Musulman sakwa abiamo hetiang le kha hi ka siar zom tuinek love ti in chwata chuan a paita deya Juli nu chuan le khathon chu achara a chiar chu han chiar zau phodila mole a rel dan tur kan sia thiam theinan po a tulanga sin ti in le khathon chu a han chiar zoma tin mani khan mun thiang hlim meka a kan chung kwa in kan han zina helicopter kan manga aro pui hle mai zir top ni apiang hian chu kan ngei thina Allah ne na kan tong trai thin tuna chuan Muhammad hi pathian zol nei ro pui ber le nunung ber ani ti hi ka shi chiang to a Isra Krista ron thak tu kha ani ti ka shita apa thinrim nu tuk chuan le khathon chu a phi thlopa a pot som bor bora maya chuan ro ta deya thinrim ze thian hetiang Muslim le Muhammad a soimoi na ri hian ke in song hi a thleng tur ani lo reng reng kamit mu pha ka om phei chu ni se bung engsa ta nge ka chu ang ka shep love mizau thin khatin Israel mi ni an cha ka asa phun tur in Israel rama an pem tha a chu kala she thiam Abraham tha pathian nam thlan an ni awangin keini fanu ve hian Israel te mel ma Arab nam Hagari laka Abraham son Ismail tha le ngal pasala nein Arab ming a han pu a Muslim a han soimoi hi chu thina ain tor harzok ati ta phiar maya han chan si ani lo ti asia a an no chuan angoi san maya amit tui ero chu atling langa chuti lai tak chuan reverend ro chinga chu alo lenga an om puin mi an lo leng ti in a ron thila Juli pa chu a phaya sitting room a chuan an in koma Reverend chinga chuan anau contract bill tang chungchanga ama mutura local ani thute a soinu chuan Juli chungchang chu an soi kai ta a Juli pa chuan engma hi sep thu a cheng lawa thil omdan chu ka han shil tlang lo mayang che Arab mi pasala anei po kha thinlung na to na kalain hei tu na ale kha kan mule a Musulman sakwa avon tak thule sakho thila ngai to umani lo thute alaron soita dewa ka thinrim galo in so maya aza hian kan zak ngui mai ni hi puching ati a Reverend chinga chuan chu ale kha chu entika in mu nge ti in han zota tun maya kan hu ani a anin nei thalak le an chung ko thalak te po aron thon tel nuala aming po athak dei to ani tak chu ma se chu ti em a tor tur chu ani donem ni le pasala Arab mi anei miao si chuan a pasala sakwa chu avon ve chu a tol si angle athushima a han nui de suka sakho thu a ngai to om ni lawa a han in soi si chuan alunga oi ve tok ti na ani a thathau lom ni chulai tak chuan lo mi run chu shem mun hmabak ringota ma ani ri la ra te an han om chuan ngai zam mai thei ani lo asin sakho dang bia zong hi shem huna an kal ve kang ti rin dan hi chu theologian tam tak chuan an pom me to big lavasin sakho reng hi pathian le athu tak zon na ani veka tin sakho tina hian thatna si enge motak chu a om vek boka pathian in puana po hi a om vek ni he chuan arin thei boka ati lai chuan Juli nu chu pindan atang chuan lo chhuaka aron thu ve a e puching nang meu ilo len chule iwa hantilom om em hei apa soi ang khan kan chung ko boy le ril runat lai taka ilo lan lau avati zia em aron tiluama
nia hei kan lo soi meka Buddha pawh khan thu tak a zawng ani ni tam tak ram hnuaiah Pathian in larna beisein chawnghain a awma a tawpah chuan Pathian in puanna hmuta in ti enna kha a dunga ngil naihna leh nun nemna mi zawng in unawna thute kha a tlanga puita ani a kha Pathian in puanna chuan a pum ve lo thei ngot dawn emni Muslim sakhua pawh hi Pathianin Juda te sakhua a pum chuan nol ngot bik thu a awm dawn emni Abraham a thla ti tho an ni a khawngaihtna leh hmangaihna khat Pathian chuan a pawng pawh nol bik lo mai the sin a mai rawh chu sakhua tinah hian chi tha duh lo a zirtir anga nun tum si lo te hi an awm veka chung chu thudang ni se a han ti chuan Juli nu ril rem zawng tak ani ti chu a hmeilah chuan lo lang chhuaka Juli pa chuan ngawi te puching chu tiang ngai dan chu a dik thei dawn emni Galatia le Khathonemonia te khan Abraham a fatak Isaka thla te chauh kha Pathianin a pawma Bawi nu Hagalilaka piang kha chu hnawh chhuah tur ti ang devin a soi ani lawm ni ti in a zawt le a Pathian thu kan thlir dan hi then khat chu a zim viau renga hnam ril ro fir ngun hian Pathian thu hi kan thlir fo thin chutiang chu Israel te thlir dan pawh hi ani fo Bible a changtu te an ni a Ziaktu te an ni bawk Pathian in puanna an duna pawh hian an hnam ril ruwa an lo lak pen hi chu a awm thei khawpang Thutlung hlui hun lai atang to in Pathian le a in puanna hi an mahni hnam tan chauh khur khung an tum thina chu an ti sualna lai pawh ani a chu Bible a ngialanga na ring tu Christian te pawh hian kan chhom deuh thlata tun lai thlir na eng atanga thuk zawk le sik zawka thlir tu theologian te chuan nam tin bul hmun khata min siam dan le unawa piang kan ni dan te an chut chuan sakhutina hian Pathian in puanna chu awmin an hria a chu Bible nen pawh in kal chuang lovin an hre bawka pom pawh a hadam khawp a sin a ti a ani puching chutiang alo nih si chuan kan fanu Juli pawh chu Muslim sakhu biani chungin vanram chu a kai thei tho i tihna ani maw chu tunlai Pathian thu thiam tam tak te pom dan hadam thlak tak chu ani alawm sakhu in za ton le in unawna a king tel bawka chuti ani chuan Juli pawh chu vanram ala kai thei tho dawn ani chu ti el ti hriat takin a van nei thlak hle e ram thar lama chuan thaw thaw angai dawn tawh lo tihna ani ngal bawka a han ti chuan reverend singa chu a awm a nuam leh chiah lova chu an nu chuan a lo hre thiam thuaia ti dang a soipui ta luama chumi hnu kum khat dawn laiah chuan Juli chuan harsatna a tawk ta a pasal chuan an mahni hnam Saudi Arabia nula mel thazet mai mi hausa fanu chu nupui pahnih na atana neya nupui pahnih na anei atang chia chuan Juli chunga a awm dan chu adang ta dai maya a pasal chuan anupui nu hnung chu adua hle maya Juli ero chu ati du da chanta a boy ang tho thangin a awm chanta a tum khat phei chu kut a thlak mai ba ka India rama ho turin a tir luya ma se anu le paten chu an rem ti lova Juli thlawang an haun na zara naw lo pai puar to buk nen a chuak te em lova chumi thuwa chuan a pasal chu a lung oi lo hle a poisa tam to kingin anupui hnu hnung nen chuan an zin bo ta deya thahnih lai ral nuwa pawh chuan an lo la ho ta si lova tin lo ho pawh ni se mel hlim a hmu pha ve le dawn bawk si lova a pasala nu le pa ti chuan an leina tle a ma se ti ngai na tak pawh chu an hre bik si lo India rama lo kir le a Mizoram anu le pa ti ang chunga han tluk lu le la chu angam to bawk si lova anun kho har le beidong chuan dam san nei na in hre to lova in ti hlum matum ta hiala a pasala pa chuan Juli nun hre om zia le beidon zia chu a hre veka chu wang chuan en thla in na veng ru deuh reng thina zan khat chu mudre to hian ama pindan chunga
tur engemaw ina intihlum aril ruka mahse a pasala pa te inchhung ti bolhlo tu ani ang ti a hlo awangin an kota swimming pool ah chuan zuan thlaka tu ma hria lova intihlum chu a thlang da zawka dimte in kongka chu a hunga ahoi ahoya tuma an omlo nia a hria tawang chuan ding takin dil lam chu a pan tangala dil kama thutna chuan a thu a zoite te hian a phun sep sepa chumi hnuah chuan o pathian khongai takin min ngai da mangche ati a dila chuan a zuang thata a pasala pa chuan rangset mai hian a ron chhar thuaya ina chuan a hrai chawa anupui hnena chuan in thlak tira meilum ai tir turin a hrila tuman engma vak an soilo atuka chuan a pasala pa chuan ti dan tur angai tu a Indian Embassy a kala India rama a hodan ngai tu arota ma se juli chuan alo du bau silo an ne na chen vereng chu nuama ti to lo ti a hria a anun kho har le bai vai tak chu amuin juli chu a khongai em a India rama kirle po adu si lava gazi fa chuan ama shin tu anu le pa te hril mai tha in a hria a hetiang hian lekha a ziakta a Dear Julie's parents, as you know, my son married your daughter Julie sometime last year. Your daughter is very dear to my family. She makes a good wife. But my son got married with another girl of this country. Since then, he has been changed completely. He becomes cruel to Julie, and life is for her unbearable because of her husband. Her husband has gone away taking his new wife without informing me or Julie where they would go. Till now, nothing is known about them. Desperate, Julie tried to commit suicide, but thank God I did save her. I think I have to send her back to you for her happiness within this month. Please accept her and show your love to her as I do here. Yours sincerely, Gazip Alfanasib. Julie tan chuan du than tu dang om thei chuang lo mi lama pasal te mo sit le ti nom na a ui thi son ang maya la thluk hlum ai chuan ma ni shin tu nu le pa te chuan an lo la khongai ma na ti chau chu a bai sei tur om sun ani in ti hlum atum la in a hlo tling thei si lo arab mi fa pom chunga anu le pa han den le chu a phur hle maya ma se kong dang om chuang si lo an khua atang chuan thlawna thaber chi chuan a pasala pa nen India rampan chuan an thlok ta vung mai kum khat le kalta kha chuan a pasal du tak nen in thalel in Saudi Arabia lampan khan an liam thavung vung ani a tuna chuan pasal te du lo le mo sitin mi ramatangin ma ni sipuite phatsan wanga ming siat na tin reng pur chungin mangai lo tu fa pai chungin nun kho har takle beidun na a khatin na lo kirani tho na a anthil sem te chu engma a ai na in theilawa riluna ti siat ngoi hian a hun reng maya Calcutta tho na chumuna chuan an chuma a pasala pa hi India rama lo la kal ngai lo awangin chin chang a hremak lawa Julie du angin Mizoram house lam an pan pheita a Julie hriatlek lovin a pa chuan thil tam tak ken hau tak lu tuk lo tur hi alo le sak tam hle maya suitcase ni rideu tak chu a cha bi a pe a ama le anu le apa te hneina a thil pe kani ti a hril ringota tin poisa po India tangka in alo thleng diama cheng noi thum le singa a pe boka Zoram house atang chuan kum khwa atana liam santa a Saudi Arabia Embassy lam apan santa a Julie chuan a pasalin atlan bausan nuwa a pasalapa in chuti taka a handua ta a hanti thamai chu mak atile tling zoka tuna chuan a pa te hneina thil pek tur thatak tak anaya wangin an lo ngai damin an lo pom du in a ringa tin lo pom du to lo po chuni se cheng noi thum chuang chuan ain enkol ve thein a ringa
aril ru po chu ati pachanga malam thlir dan tur angai to theita a apa office lana anu han bia ka du'a chu wang chuan chhundar som pahnia biak hlatna in an in chu a han bia a an pui nula chuan alo changa tunge ni ka biak hi Juli chuan dam dia hian a han ti a huni lal hun moi mole tunge ini Juli kanya minsia em shelau ujeni ini lovem ni nilau Juli kanya khaina khani omna alarei lovem ni larei lau thamasa thamasa masa le khan ka chan chau khoya nge nangma khai om Kolkata tangin karon bia che ani khoya nge ipi chenom te na leng anyang rang deuh khan han kaute Juli in aron bia che ti ang che biak hlatna chu ada man che ti chuan a pi chu alo luta kapi mi pakhatin aron bedu che a khoya nge a om biak hlatna in mole vairam Kolkata a oma Juli a in ti a ati a o mami ani chu enga nge miron kau vat lau biak hlatna po chu hetiangin enga nge ida mai si ada dan tur ani lom ni kapi amma po khan hetireng hian a loma om karon kau don chia ilo ho chia ani kha ati a o amol po hi vahan mol zawzai tak em ati lai chuan biak hlatna chu aron rile tanga rang se chuan anu chuan a han la a phur fashion chuan mami hello mami a han ti a patling o thum deuh tak chuan puminga omem aron ti ta hlut maya Juli nu chu a baidong chiang kher mai ram deuh mak hian omlo azin ti savin a changa biak hlatna chu ada ta deya chumi hnu loka chuan a lo rile tanga muang deuh hian a han la a hello tunge ni ka biak le a han ti a Juli kanya tunge ka biak o a han ti let ve a mami inu kanya mami khoi changin nge minron biak Kolkata Mizoram house changin kanu kapa omem omlo azin Juli chuan lung chetak le in su she chung hian kanu min lo ngai dam the angem min lo la pom du angem nun kong ka chut swala ka ti min sia cheuin ka ti mol phau em chewa ngai dam tlak po ka ni to lo nun beidong le kho hara khat ka lo ni ta ka chan chin hi in she zui ta lo ani mai theya in rin ai na chinge yang ka alunga chia a soi zom thelo anu chuan mami I chan chin hi kan lo sia asin mani deuh khan I pasala pa in le kha aron thona I chan chin le I khongai thlak zia te aron soya I lo ho tur thopo aron soi vekalom I pa po in mami chu a khongai thlak le mai hai ashing tu lo le namdang zogin keini ashing tu nu le pa te ne na ngai dama halo mangai turin aron ngen zok thlat maya amak hle mai alo ho phat chuan kan ngai dam nge yang ati a ama ero chu musulman sakhwa I han trom kher kha chu angai mo viau maya a han ti chuan rol thwa mewin Juli chu a chap tamaya o mami ka ti palani chulai tho chu soi kai lau tur ka soi tel pal ania theng hil ro chu engtika nge I lo thlen chau don a han ti zuya naktu ka thlona in karon ati lai tak chuan biak hlanna chu atop ta dai maya atu ka chuan thlona in Mizoram pan chuan an thlok chuak ta a vanei thlak takin Mizo an chuang tlema atam zok chu vai an ni a Mizo nula keikani intive thin khan kum khat emozet chu arab nuwa azu changa arab fa pai ran chunga zaunu ni a hanzir le tur chu hau tak ati hle mai a maya chuan thantui hi a bol chak renga tuirial airfield a an han tum tur te chuan a thawa amana atirila hian a khuru zei maya tuiriala chuan anu le apute ten an lo maka an han in hmu chu in thup a chul box si nen engma soilavin an in kwa chuta an mitui ero chu asur zunga apute chuan motor chu a khala
Maruti car nal tak chuan an tlan hota a anau pai lo sham deuh to boka Julie chu ina a in khur khung tlata thenral tuma apol ngai lo Julie lo thlen tuk loka chuan a pa sin po chu a lo ho ve a in na lo thlen ve le chuan Julie om dan zong zong chu Julie nu chuan a lo hril sok soka an pa chuan ngoi lengin angai thla a engma a soi lo Julie chuan pindan atang chuan ngoi lengin a lo ngai thla a hlau thong hle a thodep dep mai a apa in engma a soi tak si lawa phei chuan om ngai na a shelawa a chap chuak lo chau hi ani a anu chuan Julie pa hne na chuan tuna chuan I eng hel ber lali suwa a phatsan na po kha in chirin mitui tla zoi zoi in lali suwa hne na ngai damadila nizan khan kan pastor lo leng hlawa lali suwa phatsan na poi ziate ama lo chu chandam na konga om lo ziate a han soya mami po a chap zoi zoya a han ti a an pa chuan ala chang mai ta lo chewa muang tak zoi deuh tak hian chuti ani chuan a that chu isua phatsan tu chuan min phatsana ka ngaya isua pom le tu poin min pom le ta ka ngaya min pom tu chu kai poin ka poma engkim a thata ani chu a han ti ve ta a chu thutlem te chuan Julie thinlung le a mel chu a kap eng sot sot hian a hriata ama ero chu an in chung bak chu khoya ma a chuang swap talawa